khomu choi bo muani nuwa a hroi bo tu te ne na in bei thu Arama changte CC channel akan lo lo ma che he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan khongai takin subscribe kha lo met ve photla tin thu chiar te hi tha iti zong ani chuan like button kha lo met ve zeu bokang che video te hi ilo mu zung theinan notification bell kha ilo click zeu bok don ania kan thu pui tak kan lu ma in hriat na ti zawatan kan thu pui ne na in person chung lovin khomu chung changa ti phung leng angin thu ma ang reng dei ka du tlat mai khomu han ti hian then khat chuan khoi chi khat khoimu ne na lo soipola lo mit thla tok la bolo khoimu ne na an in kai hnoi dan ber chu HKR lalbik le na soidan chuan khomu tharau chi khat chuan khoimu hi tirka amang thina khoimu in mi avir chen chuan chungte thitur an om hnaiemo thito tharau khan minron komani anti thin ti in asoya khomu kan tia kho kan ti taka hi khua ni in mi hringte aya chung nung mi hringte nuna in rol ve si ani khua po chuan a thalam le a chelam an la oma a thalama kan hriat larte chu khuanu kan ti te khuanu pasal khua pa tia an soive puwana le khua wangte anni a chelama chuan khomu le kho hringte hi kan hriat larte annia heng kho sualte hian mi hringte chunga chianna an thlen thin tunma chuan mi a na tho lai te a kongkal lai te po ani thaye natlok na po omlova na thuta thi thut ringot ang chi te hi khoi na palnat khoi na palhlum antia a hminga khopal antia khopalte an lodam le ta ti hlate a om kha chuti anga khuain apal hlum nia an ngai thi thut te chu za chamlak anti boka za chamlak po chu han soi fi le ta ila ala tu tak hi manlai mizo upaterin dana pilral kong khar venga sairo khera mi te lo sai thin tu pola nu pui kha ni in an nga ya pola anti chuan ni tin mithi khua tharau lut za mu ji adua an tin don lo chuan dam thalai rengte nun na chu za tin nan anu pui alak ti thin ani za chamlak anti hi tun laya lungphu chola thi kan ti ang hi an ni thei ome khomu choi kan han ti hi ram huai hroi bo ti po in kan soi theianga chu tianga bo soi tur chu an nom nual mai then khat phei chu an sul hnu po mu tur om zui lova khuang cher bo zui tawang wang po an oma an chungte tan a hre omin a hril hai thak du ngotang le kala hriat reng mai chu kan tet lain mi pakhat abawa khomu choi lama kan ngai dewa mi in kan tri dewa an mu tak mai lo wangin khohla ve taka zol nei pakhat ron turin mi anin tira an va thlen chuan zol nei hna chuan thilom ziate an han soya chu zol nei chuan ngun takin alo ngai thlak saka chu mi hnu chuan engtin tinemo a han cham phual kwal vela chu mi zo chuan hreom ti le in thiam lo mel putak chungin aron hoi chuaka ama ron tu te chu a ena chuta a naw te u tlangwal te u min hre thiam lul te u ka zol hi tar deuh to niang ka hre thei reng lo mai ati tamaya beidong takin anron hole tatna na mai ni he mi bo hi kham noya thia mu ania khama alo tlahlum alo ni khama atla ka hanti hian khama tanga atlak thu soina ania ngai koi lo ni se a tha ange mizo tong hi chu adang ve tlata ole kan thu pui lam lo nai toila lo hal hun vau tha ania mizoram tlang sang ve pol tak bul khopa khata upato lam pu boy chinga le afapa remro ta po lo hal turin an chuak ve a heti lai hi march ni som panga chobor vel ania an lo tur wa chap an thlen chuan among lama tanga de kai tur ani angin
among lama tanga depkai turin an chuka lomong wa lo lama chuan in thiar fi hlim na tur mun rem chang a ngal boka rem ro da chuan apa chu a upa deuh to bok nen mun hima lo turin adua kapa nang kha chu khalaya khan lo maila kein asir chak dewa khian ka han dep le ange atia chuti ang tur chuan a han kala a han dep kaya aduang taka a han hliau zo nuwa chuan apa omna lama chuan a chuk thale a ma se apa chu a omna le a vela chuan a lo ta ha lo maya a han aw thina ma se apa chuan a chang chung lo amangang takhop maya apa chu akang hlum ta ni in aringa chuti lai chuan a lo hala chu awang lai takania akang zoi mai bok si a hanti vak ngeina a lo wangin a lo akan zo hun chunga kin ri ru hreom takin akan zo a ruang hlom turin a in ruwa pana lo chu akang zo ta a akan zo chuan akan zo tak na hnu chu a han fang kwala ma se apa ruang hu tur ozong si lo ti chuan mangang takin kapa ti in a han aw le vaka ma se apa chuan a chang reng lo ti chuan khua atlan ho tanal nala mi a han punta a mi pui chuan an han zonga ma se an puta mai lova chum lo chat lovin an zong zela abo tran na lai te chu an han zong kwala an awak vaka an kuk boka ma se chon tu reng a lo heti lai hian puchi nga hian ama zong tu te hi a murenga an bul loka te chuan ama man tu te nen an ding reng ani ome a hnuwa a soidana po min au lai khan in bul lok chang el bula kan ding reng alom ati an khorama chuan lungpui lian deuh mai mual lian vak lo ang tia lai tura lian hi a oma a chhip chu minran tan lon mai chi rual ani lova chutia an zon hnuwa chuan chu lung lian tak pial tlep ang maya om chho zur mai eng motel lo chuan lon mai rual chi po ni lo chi pa chuan alo wang mai chu an han muta a chulaya ani putar to lo han dai mai thei chu makti lo reng an lo a makdan chu thasiama se no nei na mun khamak ba hai chunga thasiama selin no a han nei ang vel ka te khin ber thil thei lo thei si ni thei si ani ber ti chuan har sa takin eng moti ti in an han la thei ta a chumi hnu chuan an ho pui don ta a an ho konga chuan ka chat ang chi kwang kut pha chen vel ang tur hi alo keng reng chu ni in chu a fob le zau thina chumi an han mu chuan kha enga tan nge iti enge omzia an han ti a ani chuan hemi ka fo hi chuan ril tram le tui hal ka hrelowa a thum hiar beta a tui lu tuke ati ani khomu choi ang dewa bo te hian khothlen don hian an hu phur deuh tlat thina ani po hian khothlen chu a hu phur deuh tlat a ma se an kalpui zel thowa a hnuwa soidan chuan he ka thil ken hi ka honanga bible kara ka zepang alo tiriru ani ome amai ro chu tiang riru aput wang chunge ni khothlen ma in khodaya athlawa abo maka mu rual ani talwa abo hlen der mai ani athil ken athlawa a han bo ta ka tang chuan abuai tatlat maya atala putar ve pui to si kha patling chak tak ten an han chel po in an chel ne manglo thin ani in an hroi chen hnu po in puchi nga chuan ram lampan atum ta zel maya to pin tai po nei lovin abo na lamakal atum renga aril ru chu ram lama chuan a bet tlat mai ani a to pa chuan an beidong chuan kan khothalai zong hi akal tumna konga akhat moi tokin in phum ru vekila ti chuan chhuwa chin u an ti ta a chuti ang chuan akal tumna abo na lama chuan akhat moi tokin an in phum ru ta veka chumi hnu chuan an han chhuwa ta a akal le du loi si lova inga tinge ikal du le si lo an ti la chuan min en thareng tu an omalom atia
khati anga aruka an ruam manna siam kha alo hrevet tlat mai ani chutia akal du si lawa chuan konga in phum ru ho chu an in ko khom le veka chumi hnu chuan ramlam bok chu pan atum le a khotlang hruai tu te ti ngei na hrelo chuan so lai dewa pali panga lova om le mai te u i chua chin te rengang u an ti le a chutia an han ti le po chuan in atang chuan an omna nen lam alo hrele vek thowa akal le du ta chuang lo makve tak chu ni chumi hnu chuan atong thei talova biak po in angoi tatlat maya akha achi tlata min chang ro tong ta che an ti mol po in angoi tlat maya chuti anga engemaw chen tong thei lova a om hnuwa chuan voi khat chu aron tong chuak ta hlul maya ifanu hipomla i tong le theyang min ti chia soin aron tong chuaka abak chu engma a soi zui lo anga yang chia khan biak po in tuma a chang le thei chuang lo khotlang hruai tu te chu afanu pomtir lo chung changa an riru a buai dewa upazok te po in lo pomta se thil engemaw a om theyangem a kai chhong zelanga engtinemaw thil thalo zok a thleng theyangem ti te an ngei tua ve tho si a ma se ym melamin Christian kan nia ring tu te kan nia lo mole lo tur om lo chutia atong le theina tur ani don phot chuan bom se ni mai lom an tia an pom tir ta a mak deuh main apom rualin atong le thei ngal mai ani puchi nga chu ram hnuaya kal tum reng ven nga in ala om renga ma se ni thum ni li vel hnuwa chuan ama hruai tu ram khoi te nen khan in bei angai thu a soita a min hruai tu te nen kan in bei don kan in sual don arun tia chutia a han ti ta ka chuan ym hruai tu te le wal upa ten ruwa manna an siam le ta a an ruwa man dan chuan mi pali panga vel chakle huaisen deuh turin an kalpui don ani ti chuan an ruwa man ang chuan ym hruai tu deuh le tlangwal chak deuh pali panga vel chu a kalpui turin an in ruwa mana chung ho ne na kal tlan chu a hnial bik hran lem lova ram huai ho ne na an in beina hmun tur chu a bo na ram lam vel tho kha ani a khuwa tangin a hlalu tuk lova ti chuan chumi hmuna chuan an vakal ta a hmun an va thlen chuan an in beita chi ama a kalpui te chuan a sual pui te chu an hu ve thei lova ma se an in bei ngei ti chu a chiang viau si ni in an soi dan chuan patling in sualang chia hian an in suala an in beina sak hop maya puchi nga chu a pei chon thina ym hruai tu pakhat chuan kapa ti in a ko mai thina an in beina satial tiala ama po chu a tlu topa a han tluk lai te chuan kapa khalai mau bung khan voro awati thina mau bung te chuan awa thuaya a changin a leng lop boka chutia atluk top lai te chuan an ym hruai tu kha vatlan phein avakai thowa chuta a bei chhun zom le ngal thina chumi hnu chuan a let le topa ka hne ta arun ti chuaka a in ro savak boka chuta tang chuan an thla ta a pangai takin an ho pui ta ani soi to angin an in bei lai khan a kalpui te kha chuan an hmu ve thei lowa ma se ama chuan ka hmu vek an tam mai an hmelero ka hrethiam lo ati ani ole tun tumatan chuan kan du tok le ri photanga ale peka thungai nom tak ron ti chuwa thin ani dona ilo ngai chang don nia